Sibai ule kaming chu lauren ani a kumsom pariat kani buaina lian tak kani a kalandana chuan kapa ngai viawa shanfel tak tak kani a jimpo kar khada voili lai ka kalbok chuan college ha psychology ka zirmek boka ka chat lo na nei hi ka sia thiam lo thilani a ka chan de point han shi thiam big lo thunun ka du'a ma se ka theilo bial pa ka nei ve a aming chu kure kani a mela cha in a fela a chel em bok thlanga kanin dei to a min to tin min ngai to a hle restaurant nom tak taka min shoya thil min lei reng boka min ti lom nan chuan engki mati chin injury ve hle to maila kanin zure theilo turangin kangaya kan ina pangpar moi tak tak kinga lo kalemo kanin biaka min mangai thua sei chuan ka thil ngai to zong chu ama ti nan dan chu ani grek ti nata awm dan tur mu vel chu ka chak tak zeta ama hi mi fel tak mi zangai theita kani a thudik chu kan pahnia kanom ai ma in ama ka ti na theina tur ka ngai to hian min ti hlim zo ka injir chian na ka sha dan chuan psychopath emo jama khoi nangin min soya me chafing tak kani a kan tla sa po mi fing pol tak le khathiam pol tak kani ka in rin dan chuan minol pui a in danglam ka du'a ilai china kan re reng po mi te anglo takin zan khat chu grek chuan mi lo teksa in siam pe vek turin min tia mu nom taka min shwai don ani ka ngai tu a ka thil lo ngai tu ti puitlena hun chedak ni in ka shia a ka reply du lava ma se ka in siam pe vek thawa Rachel ka soma bara kan kal duna darkar thum no chuan grek chuan mi lo text le a ka reply ve ta poka ka ti polotuk bara ko meka grek chuan emoji shil hai mel tak chumiron thona kalom ri ru hle grek chu ina aoma ko omda na wangin ama ain dem nge dona chu thil ka ngai to na chuan ka har zoka bara chuan kan college chami pa chhelo tak Jason ka hmu'a ka vabia a kanin koma ka chukbok ka phone chuan video in kala a bar pona chang chuan Rachel chuan milok murenga ka bula lo kalin min kai shanga Lauren eng thil ngai ti tak bial pai ne reng ni lom ni ti ina out chema ai ni to lo he hi lo enro ka video siam zo cha chu kre ka thona min ngai dam ro tuna chuan kanin chen to Rachel chuan mak ti takin min en ringa i a to tak tak ani hi engwai nge khathiam thil khai ti a I chen do ni chuan shil thamai ti che enge chu chu num na tur oma ni pa chuan ka tia grek hi ichunga ferin na tha emema nang chuan I du tak tak lo ani mo engtine tiang thil hi ti theizo ka Rachel chuan min tia ka phone chu alo ri a grek chuan min lo kola Rachel chu a thin rim ema a chuak ngal bok Jason ka mule a alu min thin khuma a chuak ve ngal de ya tuna chuan keima che in ko omta in ka thleng chu ka kong ka bula chuan pangpar lo oma miss call ka hubok Rachel ka kola ala du lo chola zawa tuman min call lawa Monday nia chuan college ka kala tuman min en thadu lo ka thil ti wang poni ma na mi reng chuan min pe hel zar zara ka chian che tak tak te pon psychology lam kan zir chuan a hnung lama ka chua grek chu lo lutin a hlim hle mai anui thei chu makatia presentation kan pek ni ani boka grek chu ama saber bok a mela chuan a hlim mel emema a ring tok bok grek chuan presentation chu achana voina ka thulo soi tur topic chu narcissist ani atia grek chuan ka chung changa soi ani mi zong zo na shepok grek chuan he thil vei ti hian mi ti hnwal hi nuam an ti a chan chu anun ruak riawa anin share ta wangin personal experience changa ka soi thei phei chu tiang na ve ho hi anin hmu chua anin che hun hi a hlim omber lai chu ani ka soi omzia chu an thil ngai tu ang hian engki man ti vek theilo mi zong zong chuan min nuya shin khat la in min en bok ka thil ho chu ka khung fela corridor a chuan ka chapa ka chunga thil lo thleng chu shi om ka ti hleya tuna chuan tu man min bi du to lawanga
miswal taka min ngai don ani mi aya chale dang nambik ni kadua ma se tuna kom dan hi kadu law ka phone ka honga Greg message ka send hun be chu ke ena video ka mu chon ka sak thar le ta ema ka delete fata ka text chata a Greg ka thil ti awang khan min ngai dam ro ka in hotak zet ka ti palutuk idi ka lom ka nun chu arwa ka chuan khoi takin thil min ti sak thengem restaurant du bara khan zanar saria minang hak thengem ngai dam dil che ka du ti in ka basena Greg chu alo tak taka Rose akin siang kha alo king le buka mase ke chu pona ko ma ken ring bok Greg chuan do kana ka paper da chu hmu'a achiara Greg kha pang par khari chel pero sari le chan via alo thengang adu lutuk che a nampoi du ti ka shia pona chang chuan Greg lai le lom mel chu ka hmu'a inei man tu po ka pefeka hun nom taki man pui don nia ti in ka ziaka tuna chuan thlathum anin date ve to a alhim dun hlebok Greg ka chen hnu in tuma ka hmu to lawa chuan kan na ve khop mai ma se anma ni ka didam kha tha ka ti ka hlim